มีเอวันเสถาเอ็มไปโอตุนฮีดาอายาวจูบลมตรงกันจันนี่จูบลมตรงกันมันบลมให้ละตัวงอะไรเลยว่าอินนี่ฮีบลมตรงกันคนนั้นยังบ่กันบลมฮีกันอันชินังไงจูบลมตรงกันอันรุ่นเลยเรานี่ขัดเจ็บให้ได้มาเราก็รอไปเตะนี่จานะไปเตะตีเขาคุยเราตัวก็ตีก็นี่จานะอันโพสกับหมัวให้มีเคลียร์จอกสมัยให้มีเคลียร์จอกซะให้มีเคลียร์ให้เจ้ากันเพย์นะกันป่าชอบเรื่องนี้ให้ไล่ตั้งเห็นกันชกตามไว้ไล่ตั้งกันชกก็จนส่วนไล่ส่วนนี้ให้มีคอยหน้าจ้าส่วนนี้กันกันละจนกันโดนหงเล็ดลำปางจนเห็นลำปางจังกันเล็ดตามว่าไปยังสกูลบัสรองกันสกูลบัสอันนี้ส่วนส่วนนี้ขายอยู่อันที่มีค่ะก็มีวิธีอังเบลค่ะขัดยังค่ะเราอมปฐุมไล่เราอมมันยังสกูลบัสเอ้กันโดนหงแล้วมาจนเห็นแล้วมาจังกันโดนหงตามว่าฉันกันแล้วมาสมาจังสอนนี่ตาจูอุ้ยอังเดียวคันมีใครอยู่ปฐุมมีจานั้นบัวโอเคเดี๋ยวเป็นชีลายจังสอนร้านเราละรู้เราไม่ยอมเราเต้นปกติค่ะข้าไล่เราจกค่ะให้ลำปางจกไอเฮียนเดี๋ยวดีno Hey. okay Hi. bye chỉ về ule kan video lo thlia thin tu te zawng inam na mun thawa in dam tlang kan be se ya kan in mukhat ta vong khop me ya in lo dam tlang kan be se hei vo inni po kan nu fa in jing kara kan ti thinangin hei ka fanu ni sa ka do puya chonin hei motor vo inni chu bolhom motor ron kal ni te nia bolhom motor te kan lo chang ani tuần lùm kan video tlang pui tur chu Sunday weekend vela kan paten hei tumi kami kan 3D print bel kamo khatyang khapona kan da chuaka kan community a hianin hei kan post dau fa kan group an amna zong a chuanin e free in zir tu chuanin kan hei e pona kan da chuak don ti in kan da chuak don hun zat dar zat te kan soya khatyang ti chu tyang te chu kan ti hei le order no te po anei vele ngala chung chon chumi lo po hei kan paten an akazen panen hianin hei video te an siam anui zat thlak meaningful ve de olek siang kha khatyang khan siam chung te po chu karon ti langa chuanin swimming pool kan kalna accident a thleng hlo meya e pakhat nu ake prek ang ting ang tiang kamia slide na khan mo atol panal na khan atol panal thla kha yange ake kha prek chunga hina tang hlo me chu tiang te po chu ke man ko homa sa bera chu tiang video te po chu karon mu don chawa chanin ei weekend kan video hi kal lakhat tal tu ko tun lai chu kamu thi danga engga tinge moni chang le ka thin hi re mo chang le ka trap ma divel khan tu lai chu ko mo kamu thi adang mi lo thiam don ne chu ba chon ne video ko ron post khat tak em video te ka lakhat ka record khat tal tu ka mi lo thiam don ki na chun ka ron lang le phat ton ne ka ron lang ngun le don ne hei kan bol lo bom pot le min lo sit file lo ngai le to chung hi a thuk ve lu tu ka chung hi chonin le bol lo hi chang chonin ya chung hi hu do chonin bol lo hi apan na ti khan tang thina chulo wale hei ti fai ngun te hi ngai pe thina chumi wang chon hei tun tum chu ti hian kan nu fai kan ti fai ki mi apai pa ti fai na ki mi hi kan mania ka lo da thalowa kan ta ma aron hong motor ron khal lu khan yan rap loi mi jala ta chonin le hei dianin
chuanin leo hi karon tilang hman lo man nia pawh khanin i sum te ka lei emaw sum kan venga ei vainu hian in lo zuara vainu ni ti pawh ka hre mai lo a tirah chuan kan vai hmua chuanin sum te kan leia kan in hnungah hianin rawnmui te kan ei wang khanin rawnmui te kan renga tuia nuam a man hla khawp mai chuanin chung te pawh chu ka lo record lem lo a ka lo sawi ta hri hi chu kan thil tih tlangpui te ka rawn sawi nga ka record lo te pawh chuanin i kan community ah hian voin ni khanin self an tia khami bi i engting kan suang tom hnu dah nang chi ka maw khatiang a thalai deuh kha le chuanin mutna hei electric ne na tih sang thei ang chi kha khatiang chi kha free in kan pe do an tia chu ka chang ka hmu fur lo me min lo da tha saka chung te pawh chu kan pain min balak saka ati zia khop mai chuan hei lekha bu no pang lekha bu te min lo pia an lo in son don ni in amar chu khami a remote control naka an lo pek tel dei ni ome nakina kan lo play don chene kan hmu vela an tia chuan chu teng te pawh chu hei ka record lo zinga mi ten ni boka chuanin hei kumte lo upat ve to chuanin mizia hi adang ani hi hei tun hi kum som thum le ti kan han ni ve ta ka chuanin hei kum rai te pawh hi kan mizia te hi adang sot in ka hria timiang chu ka siang khanin changle ka thap le thu lamo changle hei ka thin te hi phuna sa theile tu ka hei chuanin thin phu han ti le mai engtinge ka siang heartbeat arang thin phuna sa nang chu mo chu tiang te pawh chu ka nei a enga tinge mani don ni chhuna tia cha chuanin ka mu tur te hi chu tiang chuanin ka thin hi phudut dut zela kumte lo upa ve to chu wang te pawh nei ka renga thleng sil tur te hi tam lu tu ka mo a bal lu tu ka mu ti hanin hei tinge na ka hre lo to pani chu nga tinge pu ka hre lo hanin kan pa hianin breakdown min kan don nge khatiang khan nia mase kan pai fel lo a khatiang min hmu chuanin kanin min pom lu ta khuma hianin chuanin atifai feka engkim hi ti khanin ei ishi om palang min tia ka hre om hi hlau thei em em a min ngei sak em em mai ni attention ka pek chi ngai to hle mai ton tum chu atia chuanin hei attention pek dan tur te hun bi te kan siam thaliang kan tia chuanin ke pawh ka hun bi hi kan mut hun bi hi kan pa hianin min thlak saka dare thleng ke ka munga naute le apa hi dar sri thleng an munga tiang khanin achan chu i kamut hi dik theilo wang hianin min lo hre thiam don nia chan hei kan nu fa in hei tin artui kan khe don ani lo enang a hei kan fanu hi artui te khe thiam ve tol tuk atir ama kha chuanin artui hi hetia dim deuh do von hi thiam lo a met per ngal zela eng lo a khoi ve do hlek chuanin ma sengin hei mani atang khanin met pe lo turin le dim te te von turin ka te so se so na thiam to khop me min pui thei to khop me anula to lo tuk min pui hi no ma ti shim shima ar tui le lek phei chu no ma ti le zola so ama te po sonina khe ve do nual me sonin artui hi tomato ne na kan katuma youtube a kan tui dan ver ka zong na sak khop me ya sonin hei artui phia le ngala o hei weekend a kan thil zor vel te pawh chu ka rawn ti lang anga chuanin ke hi note ka ti mu thir dei wang hin a pa ten thil an zawrh lai hianin mi kan in a rawn kal vel te ka lo record lo a tumang kan lo record si lo a chuan le an rawn kal a lo record vel a kha a mawi a nuam kan ti chiah bawk si lo a chuanin hei ten a pa ten an lo siam mol mol a chuan nau ka ti mu a visit tu te pawh kan nei nual a chuanin hei facebook a te pawh min lo post ni awm e an lawm zia vel te pawh maw ni chuanin hei tuna kan thil siam hi pakhat chenga tin kan zuar ta chuan he tlai a hma lampang a sawnin kutnin o hei he lampang hi maw heng hi pahnih pakhat cheng ni pahnih cheng thum te kan siam ta chuanin ki kut hlei tia khoi ang chi mai khi ni ta chuanin
I mean nuwa hianin order tu hi kan nei to ni kan ina ron kal te pawh ni siangin chuan hei kol vai pathian vai hoin na an soidan chuanin khami ramhawi hnuh kian na an ti mi chu ti ang te pawh chu kan pa hi a thlalak an thawna chuan kan pa hianin 3D turin hei computer atang hianin edit char char a chuan chung te pawh chu ka rawn ti lang anga nakin lampang a maw hei an thil zawrh hi tun hi ka video lak hi tu man ron awm lo lai tak ka fanu pawh lo tho tu a chuanin chuan kan la kual ni lo enang a Betul ramsun lo. Asan yo. Baru lo. Hei ti hian kan pawh zawang hian kan invel a rawn kal kual hin tam lutuk ani tu fut tuan ṭawm phei chu rawn chawl si lo a hei kan kawtah heti an ding an rawn hawi wang wang a chu tiang te pawh chuan tam khawp a chan chu ka suih ang khanin community Facebook group pahnih pathum pali velah kan post a chu tiang vel ni wang ne chuan hei tuna heng ho dawhkan a rawn lang ho hi kan pa an order ho ni ta kan pa ina print ania chuan hei ramhawi pathian ka ti ho an ramhawi in vai ho in na ramhawi hnuh kian nan an ti dawn mi kha tiang kha kan pan siam tir mi chu ni ta chuan hei ka fanu hianin ei inchei hi ka inchei dan hi hmuh a sauces ani a war ve tan ani sa motor chhunga pawh inchei char hei tun hi swimming pool kal turin kan in siama chuan hei tiang kan chhungin kan chhuak mek a hei pate kan ti dawn mi ani pawh hianin amha kha chuanin swimming pool a kal duh lo kha ti ve zia ma siang hei tun ṭawm chumin rawn zui a a lian kan te kan swimming pool awmna kha amar chu a hmun kan va thlenga ka si ang khanin an lo khar thawṭan ni ni wangin thawṭan ni hi chuan lo khar ni an lo tih fai ni lo ni in helai hmun an in puitling in buan na hi chu maw chuwang chuanin naupang infiamna khanin a chak lawk mi kha khami khatah khan kan kal zawk ta ni chuanin hei kan fate ti hianin ki mi tui a rawn tawlhpanar na thla khianin maw kan fate ho hi chuanin rawn tawlhpanar tha law law hrina chuanin min tam em em mai ni dawn ṭawm chu chuanin le hei nu pakhat hi a fapa rawn tawlhpanar pui dawna chan chu a tira a tawlhpanar khan a in sawh a ha te kha tih thi wang khanin a hloh do wang khanin a nuin a hloh lo nan a ti a fapa rawn awm pui a rawn tawlhpanar pui kha mahse angin ka rin dan chuanin ke chuan a swimming suit saw a nal chi ni ka ringa maw ka fanu pawh swimming suit a nal lutuk a hman ni a khanin voi hnih voi thum kha a va tawlhpanar leh khanin a chak lutuk hei control thei lo khawp khanin tawlhpat a tleng thla a khami kha hlau a chumi tang chuan ni pawh kha a tawlhpanar ngam tawh lo nia hei tun nu pawh hi chu tiang tho ani ka ringa a pe a kawr hak sawn nal ani ka ringa chuan sawn hnuai ah sawnin a ke a ti tla ni saw zawt lai hemi hei rai tui rawn khuah thla na tinge kan tiang khimia slide na maw khimi a inzawm na khitiang ah khianin a ke kha a bil lut a chuanin khitiang hin brake te a awm a chuan chutah chuanin a ke tanga keimah khan ka hmu nasa ber bawk a kan pa he nu a rawn tawlhpan an rawn tawlh thla zo chiah hi ka fanu rawn tawlh thlak ve tur ni ta chuan ka fanu kha rawn lo man bek tur khan tla maw chuanin ki nu khi sawn atang ka hmu khanin kan pot ta tang a ke kha chuan mi han rawn pui ngal bawk a chuanin midang ho te pawh an rawn pui ngal bawk a ke kha tanga a pasal le a fate kha le lap kha lam sen lo hri lo kan pa kha chunga tang rawn chuk thla wang wanga an pa hrila chuan an pa kha rawn kalai tisawn a kina thina sal tuk ta ni ma seng kan tuama an tuama helai ron a tuam tu nu sawn nurse lo ni in chuanin a tuama ambulance ten ka was chuanin kan pa hi fel khawp mai nge na changa hria ti dan pete ngai to zung ta ni chuanin an pa pawh hian fel zawk kan lo ti kalai na tlutu ka khatak tep zawk ani a chan chu a fapa in na a hlau ang ti lo wanga a hlau lo nana a ron nin lo pui khane ole he kan pa te nan video siam kha lo en chin zom yang drink more water. Drink as much water as you can.
12 seconds later. Tomorrow. Help me! Help me! Nick! Day 4. kami kha pate video siam na lo en chinula apa video siam karon tilang le don na chonin apate hi chon tuin lampang in tuin tam tor tin lampang kharon soita ki mizo tong khan ka translate ta dinge diklo chu ka sha chang cha lo kalo ti diklo ni pami lo sha thiam don ne chon hei ton chu apa vele thung kan lo en vele don ne apa vele thung chu taksa chet lampang ai soi zoi lampang aron soi dona kan lo enang wale khatiang ho khania apa le apate nan video siam mi chu apa hi chon min atir lama kha chon min makan ti che poiti so tiang do khani ta chonin apate chonin tuin tam lampang kha ron focus do ni chon le hei tu mi chu behind the scene ang do khani ta ke ma ka phone in na ka lak ve nya an manin video lak lain mo chung teo po chunya chonin hei apa hei ka phano hi in chu ka di fai te hei in chu ka di fai ta mo chanin I glass bell te ka not fai chu tiang ka ti chung chanin ya muya ni salon ne ya ya pai ma na apian ma mi azin la ya airport atanga mi ron le appointed khani le ya chanin ani la min le saka mania pa khan min le saka hi amasa zo ka min le saka nya chanin ka phano lo nei na strat to ni dor puyang me kan tuntuma kan video tan chuanin khati zawng khalo ni le sengin kan video te milo en saka milo thlir saka milong hak tang tang tu che in chunga khalom tak zet zeta chuanin he milo hre thiam sham sham dania kala nuam sam lo tuk lawa
chuwang chuan ne video karon tih lang tam tak hri lo ni min lo hre thiam hram hram do ni aw chuanin video leh peka kan in mu le theuh dawn nia kan video lo thlir thin tu te zawng zawng ho kha